Usrama chuan mi pakhat a awma a hming chu Joba ani chumi chu mifam kim mingil tak pathian tri mi thil thalo tak laka insum theimi ani a tin fapa pasari le fanu pathum aneya anei nun zia chu beram sang sari sanghong sei sang thum bong patuak zanga sabeng tungpui zanga le chia lo tam tak anei ani chuan chumi chu khochak fa te jinga chuan miro pui ber ani tin pathian fa te lalpa ma a anin lan ni alo oma setana po an jinga alo tel ve a ti chuan lalpa chuan setana hne na chuan khoi lama tanga lo kal nge ini atia setana chuan lalpa chu a changa a hne na leya ka wa vel na atang le ka chuk ka chhona atangin atia tin lalpa chuan setana hne na chuan ka chia lo Joba hi ingai tu anga yem leichunga hian ama ang fam kim mingil pathian tri mi thil thalo laka insum theimi tuma an om lo sin atia ti chuan setana chuan lalpa chu a changa a hne na Joba chuan chan om lovin atriam ni ama chu a in ena ani zong nen kil tina I hungvel ani lom ni akut na tho mali soma herama hian alo nei nung sot ematin ni tuna hian ikut thola anei zong I han khoi sakte I mai chan nge ya asoi chemayang che atia tin lalpa chuan set na hne na chuan Joba taksa chu khoi lo turin aduanga che turin thune na apeta a ti chuan set na chu lalpa ma ata achuak ta a ni khat chu a fanu fa paten an uber ina cho an eya wain an in lain Joba hne na chuan zual ko alo tlana bong pa te chuan le an hrut laia sabeng tungte an kianga an tlat lain seba mi ten an ron beya an la a chia lo te chu khan dain an thata keima chau I hril tur che in kalo tlan chuak ani aron tia ala soilai mek chuan midang alo tlan le a wana tongin pathian me alo tla a beram te le chia lo te chu akanga atiral vek maya keima chau hril tur che in kalo tlan chuak ani atia ala soilai mek chuan midang alo tlan le a kaldai ho pol pathuma anin siama sanghong seite chu an ron beya an laveka chia lo te po chu an thata keima chau hril tur che in kalo tlan chuak ani atia ala soilai mek chuan midang alo tlan le a ifanu le ifapaten an uber ina cho an eya wain an in lain ngai te thaliar tangin thlipuya lo thoka in chu kildia an ron nama nula le tlangwal hote chu adela an thivek maya keima chau hril tur che in kalo tlan chuak ani aron tilea ti chuan Joba chu athowa apuana pothlera alu aziat kola leya athing thri a pathian a bia kanu pumata saruakin ka chuaka saruak ve kin ka kirle don ani hi lalpan a pe a lalpan alle ta lalpa hing chu fakin omro se atia heng zonga hian Joba chu aswal lova pathian asoi cha heklo pathian fa te lalpa ma a anin lan ni alo om le a setana po lalpa ma a in lan turin an jinga alo kal ve a tin lalpa chuan setana hena khoi lama tanga lo kal nge ini atia setana chuan lalpa chu achanga leya ka wa vel na atang le ka chuk ka chho na atangin atia tin lalpa chuan setana hena chuan ka chia lo Joba hi ingai tu anga yem ama anga mi fam kim mingil pathian tri mi thil thalo laka insum theimi heleya hian tu ma an om lo sin chan om lovin mi ti chia tir chung po in angai reng alani atia tin setana chuan lalpa chu achanga vun aya vun ti hi ani mi in anei zong anun atan ape phalang chu tuna ikut thola aru le ti sa nge khoi sakte I mai chan nge ya asoi chemayang che atia tin lalpa chuan setana hne na ngoi ro ikuta a ome anun na ero chu zuang che atia chuti chuan setana chu lalpa ma ta achuak ta a Joba chu a ke pha tuaya tangin alu thlengin pan chi a veitira ain hianan lam pheya la a vut jinga athu a ti chuan anupui chuan a hne na
ingai ringin emni iom don pathian chu soi chiala thila ni mai atia ma si ani chuan a hena nang hi mei cha tungin itong ani hi enge pathian hnena ta thil tha kan bua thil thalo po kan mulawangem ni atia heng zong zonga hian zopa chuan thu a soi sual lo tin zopa thian pathum te chuan heng thil thalo achunga lo thleng zong zong an hriat chuan mani mun thewa tangin an lo kala elifaza de mani mi le bil dada suhi mi le zafara na ma thi mi te chu ama tuar pui tu le thamuan tura an hne na an lo kal hun an ruat tlanga la dewa tanga an han en chuan an threlawa an rol an chua an trapa an puan te an pothlera an luchunga vaivut an vanvora chuti chuan isari le zansari leya an thut puya tu ma in an hne na thukam khat ma an soilo anat na chu an em ni in an hria ani jopa chuan pathian hne na avuita a kapian ni chu boral ro se fapa an ne ye an ti zan nen chu mini chu thima lo chang se chung lama tangin pathian ngai sak lo se engpo achunga engsu se ti in a soi chuak hialani chutia jopa mang ang au rol chu an lo hriat chuan elifaza te mani mi chuan i hne na thukam khat soila i huangem ngoi mai thei ani bik silawale i thu chuan tlute atung dinga khup zoite ati chak thin har satna ichunga alo thleng veta a i chau dera a han tlak buak che a i buaita a sa khomi ni na hian a thlamuan lo che emni ti in han soya tin jopa chuan a changa kamang an na le van duaina hi te thei ni se tuipuya triau a in arit chokang bildada suhi mi chuan ti hian lo soi ve le a engchen nge chu tiang chu i soi don thil sual ti hi i fa te an ni mai thesin ti in lo soi ve le a jopa chuan a chang le a min nui zata ma se pathian mit muin mi hring hi adik tok theim ni pathian chu hial don ta se voi sanga voi khat pon hial ne lowang ti in a chang ta ani zafara na mani mi chuan ti hian lo soi ve le a nangma de nangma dot soi kha ban san ro chu tiang chapo na chu pathian in isual na chu amu ani atlai pa hian a khongai na dil ro ti in lo soi ve le a jopa chuan ni e fingzong in lo fingani hi pathian ka awa min chang thina ma se ka thian ten min nui zata midik le dem om lo hi nui zat bur kani ta hi ti in a changa jopa au thom chu pathian in alo hrenga tin lalpa chuan thlipuya tangin jopa chu heti hian a changa engma hresi lovin engti ziange karem ruat i soinoi thu ka zo tang chenga min chang ang che leilung na chan ka phum lai khan khoya nge iom i hriat tak meu chuan han soite alen dan turte tunge ruwa man i hreme umo ani le a zau zong tuin nge ruat ar sita chu an kalna konga i kai hruai theyam ni ti in jopa hne na chuan thu a soita a jopa chuan lalpa hne na chuan engkim iti thei ti ka hria itum chu dal rual ani lo engma hresi lo hian engti ziange irem rot mai ka lo soinoi mai le ka hriat thiam lo te chu ka lo soi ani ka hriat phak lo ka ta na mak lu tuk chu i soi ngai thatur le i zona chang turin min ti a mi soya tang chawin ka lo hriat che a ma se tu na zong ka mit nge din ka puta che ani chuwang tak chuan ka intena vut le vai vuda thu in ka simta e tin jopa chuan pathian ma a ai ngai tlom ta a tin lalpa chuan jopa thian pathum zinga mi elifaza ne na chuan i chunga le i thian pahni te chunga ka thin ur hle ani ka thia lo jopa angin ka chungchang thodik tak in soilova ti chuan bongpa pasari le beram pasari keng ula ka thia lo jopa ne na vakal ula intan halral thil hlan vahlan ru atia lalpa thupek angin lalpa chuan jopa hun nu nung chu a hun masa ain na satakin malasoma beram sing khat le sangli sanghong sei sang ruk bong tuak sang khat sabeng tung pui sang khat aneya fapa pasari le fanu pathum anei le boka atopa chuan jopa chu alo tar ta a kumtam tak nuwa chuan alo thita a jopa chanchina tang hian ring tu te chu chel taka oma tul zia alang chiang hle ani
an video te min lo thlir thin awangin in chunga lawm thu kan sawi e